chỉ bay lệ với cô lệ ole tuần trưa mà hianin Rebeccai lệ Lilkikian te inneihna ro pui tak mai kha boruak anei lian view maya chuta chuanin hei den to thin ve channel nei tu te kan hria anga sairang lampang mi ti chuan thian dun mukbang thin te ten traffic point a te mun hranga te tiang khan mun common lo tak taka khanin an ni thian dun hi an mukbang thin ani ti chuan solaya tlong tui liana po khanin an mukbang rap thak tak mai ro pui tak mai te kha kan hre to khata tang khanin mizo mi pui te hianin kan hre deuh big ni te point kan hria ti chuanin hei tuntuma hian Lilkikian le Rebeccai te inneihna hianin som lovin an vain lan ani pui view chuta chuan enge an ti la ya kha kan en ho don ani July niriat ania bual puya kanom mega ka chen pa ni anai wenchu in chawanga Lilkikian le Rebeccai te anin nei dona bual pu presbyterian bigina tuna san solai lo ka sona noma ai bona he min som ganan rin te re min som ve du mie lo maya ma sela kan bei dong lo va kan bu sak to thin ve saya John reception thang velin luru kan tumwa thil ai kha kan tum do ne kan ai hek do ne vena hianin ti hal ho tang hal tuna hianin functional lo mang bega thunna kan chang to lo ni poi khop mai ma sa luru da kan ngai to zelang ai pu je si moi te bo lan thu ma mi laran tam don khop ai ven chu so ran chuak ke ran chuak ta ran chuak ta soi lo chai kan hula nge ni ati kha linh thì so áp lực có buồn tủ hay sao ati bawa áp lực si là wa chuyện ba đó lấy là buồn ta có bao thấy nhiều rất mày ấy mà puyan ya farm này tụ ba khani ole Rebeccai le Lilkikian te kan lom pui tak zeta anin me mai ni ti chuan an ni pani hi mi fel tak mai an nia Rebeccai phe hi chu hetia rala tanga kan lo thlerang hi ni lawa apui ting khop maya ten ril ru po hi tha ti hi chiang em mai ni ti chuan he anin nei ni a hian khuwa a chia nima selan ma ni hi chun chhelawa ni khalaya khamo mizoram mi pui te hian kan lom pui tak zeta nupa lim thei tak ni turin fanau mal tluan join mo khu bin dam tur khanin du sakna kan hlan du na Lilkikian phe hi chu fel maya mishing hi chu anin han pachiat deuh chang te han bal deuh chang te hring nu na hian kan nei thina ni ma sela chungang zonga chuanin an ni pani hi pathian hruaina mal somna an changa an fak uma an en ton tlak viawin ka hria ti chuan he an ni ro pui tak po hi pathian hian mala som sakni te point ka hria ni ole ti chuan hei kan thiana te pani hian anin neina hian an vakala som an ni velawa amai ro chu som lo chung hianin an ngai poimo na khan tilang ani ka titlatani ti chuan an ngai poimo ema an vakala cho hi an va ei ve don ne na langa engtin nge ni zel don an lo man chua kem lo hretok te no mem an va che chem ti lai te kha kanen hole don ni hello ala ti nei an ruai cho ruai a kha khi ta khianin kile la ka khianin an do me ka kai ni hidian kan kal to do na ni tuna ruk te theng ber no an soi ta kan han min som lem lawa poi se na ngai tu man min shelo to ranga yang chawang krok lang kan chau me ka ti nei hilai khianin vun chumo a bo ro khina zir lo ma hei i ru hi atana sala to ka duang panom thai lo tu mai duang ganom thai lo ni ni lo lag zo ra chau zel in line nan chau ve ta ai line ve pop mai muk bang la ri ko to nem niang o amani
cái là rất là cái đó nghe ha hey vô quan này vô khi sai gần ấy là vô cái này rồi ha hey arsa cái này cái này là cái rồi Tuh. Mukbang ay, mukbang. Pakhat hian a lo hre deuh nen a lang tlat. Ôi tu na hianin a chak ti lang lok la. Ki. Sina kan chodo na thang a. Tiang kan ai da na ni da ka cha mi bula po kan ai ngam chi lo ka sak ka fe thau ni sap lo chuan ne. A sa thau ve nga ton chu bak chuan hei min huya tu man min hu the lo tu ra kan ai ro don ni. Kro. Heda ma hen. Khaya mi in hnuaiah ti hianin an zu chu kilviau maya anin thlahung hle maya hetianga kaltor ro chuanin han hoisen takhanin han titlang mi selama ro chu ni e som lova hanin lan hi chuanin khoimhona point hoisena han konfi hi harviau zel maya nema sela an fakum katiatin inneihna hi kema lo ngai dana chuanin an ti hlung kati an ni pani hianin he inneihna hi a hlung em a hlung le zual an ti hlung le zual ani ti la kha an video atanga ka mu hi ni kuna hian kan ai chon don chen ni sa thlang an khop maya ai an tam khop maya min lo sanak boka patrai mak padang he a thian pa hi atong traya ti chuanin thlir tu te ne da khan thilom zia te an soya amaro chu a thian pa tong trai la ya tong trai ngak photang an ti hi anin kher le maya e mi tam tak chuanin mol dun lutuk ti te chu tiang kha te soisial na hi an tong na sai me mai ni amaro chu mi tran pui konga te weme khotlang ko khana te mi tangkai tak kan nia ti chuanin mi nun na engi mozat khan lo chan to ni ti lai ti hi kan riat pui kha thalen ka ria heng hi chu entertainment ania mi lom zong mi mu du zong akha kan tumber hi ni thena wangin khatianga nga khanin tiang hen leman ron chang ti mayang an mi zia lo pui te po hin ron tilang thin maya ni ti lai kha kan riat sakatulin ka ria a phena hen mi tak mi zo tlangwal tlom ngai hoisen mi dangte tran puina konga te mi in pem mai an ni ti lai kha kan soisak ver rimwa ten rui the thil la ka an filim boka helai ringot po hian en ton tla ka ti viawani ti chuanin por ta kai tur kon du sakna han han hal ringot te arsa le iskut mi me doni Rebeccai le Lilkikian zara so free kan ai le ta awan nuam ta kam so free ini orang mesej ro Lilkikian le Rebeccai free salak pui ka tum dasin le men hala thei dang lo ni me kuin tam tu ola tian ai thlung viu amaro chu ei le in tura hi an hiang hnara ni Rebeccai le Lilkikian te inneihna hianin an siam hne me maya chuta chuan do shelok po ni ta sela an hupur don lawani an ni pani hi chumo chumai ni lavin angai poi mo ve midang som lo te po khalo kal po ni sela ei le in hi an hiang hnara a phan om lo viawani ti lai te po kha kan riat sak te po kha turin ka ria maro chu henga nga hi chuanin an ni din munanga hi chuanin in thlakhrun na kha engemaw chena om lo theilowa chuwan chuan han do non ang chi te po kha har saviau tura ka ngaya ta chuan he video ka hmu hian karil rolom chu Rebeccai te nu pa hian an lo hmu ve nge yanga enti khunai mo chuan chuta chuan he video hi entin nge ngai dan an siamanga engtin nge comment an pek ti la hi ka khricha kang reng khop mai chuta chuan hei an mani channel a ve khian comment section kan en kuala an lo comment ta chia mai ni
Rebeccai hian heti hian aron tia kan hre chia kan lom zia hi nakina choya som cheu kan du o infel hle mai ti in comment thatak mai aron pea aro pui ka te Rebeccai te kalo hriat ang chia khan lo ni kalo rin dan kha ti ka ni te kan ti ver ngota mi zau to kan nia an fel hle ni ti kha heta tang rongot po hian a chiang hle mai ti chon Lilkikia pa ber po hian kan valom ve o ke ni ve mai inneihna te min ron kal sak dua mungat cheuila chuan in hnuaya in ei lo chiang ang ron tia ni han mu cheuila chuan o in hnuaya khan in ei lo chiang ngotang ti khanin comment ron pe a anin neihna hetianga ngai hlua lo chim du tu an han oma kha aro puan te tin kallama te hianin seng so na sadon hle ti kha hriat pui turania lir thei tuimana te mo an hun le tha kha sengin hein he mini hian tiang hian hun an va mang kha nia chuwang chuan aro pui ka tia chuta chuanin som lawin enga tinge moinon kalver ngot le tia ril ru te chan chang ang kha an ni velawa ti hian an lo lom em zo ka chu mai na lovin choya te hial khala som an tuma hei po hirem changa an lati hlotling ngei tura ngai taila YouTube lama te mo la mu ngei te po kha kanin be se ya chu tiang tur po chuanin comment kha kan pe ve rim shima ti chuan awan tu mem ron an sa an masala tel lan te mo yak ne in không ai khang boxi win ti sa boxi ei chu mai ro ron tia nia ale la wa chuan an lai na ton Lilkikian don khop mai kari nai lo mel thadai me taka yan angau ro se bokol tro angau kati hey music video vela chuanin alang hang thad mo baka amel te alang hlai video chuan ataka chuanin khating khani lo adang lak kati mas ka bu chung po hianin nó phải về nuốt mày ạ dạ sao mà đang khóc này chỉ rất chi này min này na nên ní tiền đâu thôi khơi khơi mà cho nhìn này nằm cái gì mà ní tiền đâu thôi rồi chơi nó tụi sinh sinh cái gì mà sao cái lúc khóc thìจะ free mà chỉ vác là ổn tiền thôi ruồi thena pinga ka zai zel don ti hlang deuh khanin ruồi thena aom to hi chunin han kal zel phot mai ula ti khanin a thawiu tura ka nga ya ti chuan mi hianin hei hetiang ni khwa reng reng chuanin niang nar tur hianin ei lein te hin siam fo thina amaro chule an be se aya mi an lo than hem viau te ni chuanin khang ang han che che zo te kha chu thil om ve chu ni thona ngin mi zo zia chuanin hetiang ang konga hi chuanin kan zau viau thina chu wang chuan roi thena pianga ka zai zel don ti hlang dewa roi thena pianga han ei mi zel te po kha su lo tura kan ngai ngotani chu i ke chu an fak om ka ti hun le tha sengin hetiang henin som lawin tam tak chu kan kalmi lawang kan zakai mo tiang khana som te nge po kal thei lo te khatiang nga ngai poi mo tok lo te po kha om ve the nia ni ma sela hetiang hianin an ngai hlu an ngai poi mo hle ani ti khan ti ati chiangin ka hria chu wang chuan a tha ka ti tlat nhá cho nên mình không quên bài chơi nhá hai này có ba khi không ai còn nghe được nhá vẫn buồn lắm buồn về miệng mày này đúng không rất chọc về em luôn muốn về số lượng mà không có cái gì không nên tất cả dân tụi này thì đồ nó ngắm chết rồi là ba mấy nào phải về nuôi khăn làm sao sớm cái gì khác anh phải biết gì là ba tụi mình sớm bóc gì đâu rồi anh đồ nó lấy mấy lần chín đồ là phải giả thắp con này
trôi rồi khói mía đâu lom đại hiền há khói đâu không phần bữa ole tikhanin hei do pon do non ngam to lova laina tom view maya maro chu an por tho tura ngai tai la ti chon hei den to thin ve channel hi en tu hi an than hem ve thin khop maya maro chu subscribe lama hian pung mo rio rewa chu wang chuan an video te mu nom thine me maya khongai taka subscribe lo ti sakram phram tur khanin heta tang hian kan ngen sak tak meu chu ani e ole aro pui khop mai Rebeccai le Lilkikian te po fanau mal tuan soya damna risel na thane na hun himom tak mangzel tur po khanin du sakna kan hlan tak mewa he video kal tang hian andil ru that ziate an fel ziate tuna inneihna ka te himo kan ron soi ve du shim bokatin he video ron siam tu te an thian dun hianin an ngai sanom ziate heti nangwo thin ni lo ziate len tlo ngai ziate karon tarlang ve du shim bokani ole khati zong khan ni te se